tui pui zau taka hian long aron langa chu long chuan San Francisco apan mek ani longa chuan mi pano pang le mi chano pang pakhat hi an chuang tel ve a mi pano pang chu Richard ani mi chano pang hi Emmeline ni in Richard pa chu Arthur ani Emmeline ne ro nu le pa anei to lova Richard hian nu anei to lo bok ani Richard pa Arthur chu lo langin Richard le a thian nu Amy bula chuan Richard nu po wana akal to a Amy nu le pa po wana an kal to thatakin fel taka innun chuan in mangai te in nu le pa te nen wana in le in tok le ang ti in lo pangho ne na chuan thu a hrila Richard le Amy ti tur hrelo chu room pakhata hian an valuta Richard chuan thalak hlui to tak pakhat thi a hai chuaka chu room chu pedi room lo ni in pedi chu a room a aron kira no pangho laka chuan a thin rim kher mai Richard le Amy te chu a hawa chuti lai chuan Amy chuan pedi kuta chuan a se saka chuti mek lai chuan long engine lama thil fel hel omin kang me ya chuaka thel mi tum viau ma se kang me chu ana sat to ema wangin thel hlei thei ani lo an ti thei om chun chu longina sahimna na akentel lifeboat a chuana long chua san chu ani Arthur chu mi then khat nen lifeboat a chuan chuangin long chuan chua sana Richard le Amy ero an lu ru na room nei tu pa pedi howin lifeboat a chuan an chuang ve boka pedi chuan Arthur te chu a aw vak vaka ama ero chu long kang a khuk em awangin a mei theilo ti chuan an pathum chau chuan lifeboat a chuan an chuang ta a longina abung ro phur zinga kang bang chu pedi chuan man tangkai na a om takin ti in ala khoma Richard le Amy ero ril ru hana an nei vak lem lo ti chuan an pathum chuan zan hun chu an mangral ta a atuk zinga nia pedi chuan thlir kar mu hlau mei thlir kar lampan chuan an kal nga la thlir kar a chuan tui in tur thiang hlim te lo omin an lom hle a Richard chu tuya chengin lu ru a muwa pedi ero chuan rang takin lu ru chu a pai sak nga la Richard ta lu ru charawang chuan pedi ngaya thazan lo chu hun atang chuan mun danga rang takin no pangte chu a hroi nga la pedi chuan a en hlat na mang chuan tuipui lama thlir ta wangwanga Arthur ten minon zon belta kin atini cha chu lo tong chuakin kapa te hian minon zonga ngem ti in pedi chu azota pedi chuan minon zong em ang minon muanga helai mun atang hian kan howat theyang ti in Richard chu a hnem ve boka pedi le Richard an ti mek lai chuan Amy hian ram thei mu hi alo eya pedi ana mu vel le Amy bula chuan vakal nain ram thei mu hi ei thiang lo ani i ei chuan i muta chuakanga i mu hi langa kai har thei lovin i mu hlen meyang ti in Amy chu a hrila ram thei mu ei reng chu an muta chuaka kai tho thei lovin an mu hil hlen thrin chu wang chuan in ei reng turani lo ti in no pangte chu a hril ngal boka ni engemaw zat a ral to a Richard pa Arthur te mel reng mu tura omlo pedi chuan hun rei tak thlir kar an om thei ti hria in no pangte chu ram nuaya an dam kho chu theina thil engemaw azur tira ruwa sur laka an him theina tur buk te an sa a an eile in man na tur ngakoi te an siama sangaman dan te buk de sak dan te engkim mei chu pedi an no pangho azur tir ta veka nikhachu pedi chuan an thlir kar vel hriat chen tumina fangkuala an thlir kar bulloka chuan thlir kar danga om ti hre in chu hmuna chuan avakala lungmak tak mai hi mu in chu lung chuan hoi engemaw an e ringa rang takin an omna thlir kar lama chuan akir le takngala zana niya no pangte chuan pedian longkang banga tanga abung ro lak chu an haya in nei thuam an hmuhlau mai in nei thuam chu in belin an hlim hle a chuti lai chuan pedi chu ron langin no pangte hena chuan an bulloka thlir kara chuan kalmi alo turin a hrila Amy chuan engwangin mo ti in azota pedi chuan chu thlir kara chuan bugime na oma no panga ei thin ti in no pangte chu a hrila chu thlir kara an kallo nan chuan pedi chuan dot a hrilani zan khat chu kan thiam pa je ke ang doin pedi chuan rama in hek meya adu ain akai tama ma
no pangte chu alam puya a in zela arui talutuk chu a chat thata a no pangte chuan buklama chuan muturin an lu santa a pedia kaidan chu kai fal takani lulam le monglam khrelek lo chuan ram chu a khiat ngek meya tuipui kama vai vutte chu a ha kang ti lo om khopin a rui noi ani noi ve ngat ngat takani a chat thla chu aron hara kan mu ve to ange ti a hnekin tuipui lam chuan alunga len tatlat mei ti chuan kalpo kal thalei theilo siai ngar ngar kal chung chuan mermaid easy do an lo om mial mei the sin ti in tuipuya chuan a chengta a du tha lin a chenga a hleu vela mermaid ero mu tur pakhat man om lo an noi e ma wang chuan tuifin riat te chu an chau vela amai ro chu tuifin riat ero chau chi alo ni chi alo ani ange atu khuwa lo wara richard a chu ma taka athowa pedi a mu mai lo awang chuan en hlat na mang chuan an zonga ti chuan pedi chu a muta a pedi omna lama chuan an vakala pedi ero alo thi fel der to tutia pedi a boral tamai chu richard le amy ti chuan an hrethiam lo hle ya amy pe chu atrapa richard chuan a theyang tokin alo hniam ve boka clear car mi hring om mi lo na hmuna an khosak mai baka an zinga an rin em pedi a boral le pe chu an tan dam kho chuanga ina om lo hial hian amy chuan a hria lungai takin atrapa richard chuan a theyang toka hnemin tuna kan omna hmun hi kan chu sananga clear car le lama son kan vakal don ani ti in amy chu a theyang tokin a hnem ve a atu ka chuan richard chuan amy chu an omna clear car bulloka clear car danga chuan a hruaita a chu clear car a chuan bul an tan thadon ani ni le thla kum aliam zela richard po mei thai rai rual zet ani veta christmas ania richard chuan amy chu present a peya amy chu alom le a richard chu akista a thingdel lo lungdel lo chu an seilian ve zela nikhat chu amy tuya a chenga atui chen lai chuan mei chi ani na nem het tu a thalo chu ala veta a amy chuan a hrethiam lo kher mei chutia a sera tanga thisen chuak mei chu a chan a hrelowa mang ang takin a out chiam meya chu vele richard chuan a out thom chu hria in amy chu avapan ngala a chan ero engma an hrelo tete atanga clear kara khosana na chuan thil chinchang an hrelo hle a chutia amy a period po chu amy takngel pon a chan hrebik lo amai ro chu amy chuan richard hnena kasera tanga thi chuak chuan min tinalowa a poiran lo ti in a hrila ta chuan amy sera tanga thi sen chuak chu hriat chian a chak tatlat mai amy hena chuan kalo en chiang chinang chu ti in adila amy ro chuan alo phal hau lo chutia amy in a narta ka chuan richard chu athin rim hle a alaka amy in thuru ka nei big chu alung oi lo hle ani jinga chuan richard chuan amy chu azo na ngai bok chu azot le a amy po chuan chan ngai na hrebik lo tlaya niya richard le amy chu nitla thirliam pa in an ti tia pedi chungchang te chu richard chuan a soi chuaka pedi kha lo ladam se chuan pichunga thil thleng hi awm ji a hrange yang ti in a soya amy ro chuan ngai thadu lovin akal santa a zananiya amy ti taw po chu alo re ve to a richard le amy chuan zanri an kila zanri an ei zo chuan an buk te lama chuan an infiama chuti lai chuan thom mak tak mei hi an hreta a richard chuan pedi anna soi bugimen nge chu ani anga ti in amy hena chuan a soya amy ro chuan a hlau lutuk lem lo atu ka chuan amy in pedi anna soi bugimen chu mu nge tumin a zongta a chutia a zon mek lai chuan bugimen nia pedi anna soi nge lungmak tak mei chu awa muta a lunga chuan thisen te hi alo luanga amy in a mu vele chuan lau takin lung chu atlan chhia san ngala richard chu wa mu in lungmak tak pediana soi bugimen nge chu ka mu chuak thisen po ka mu ti in richard hena chuan a soya richard ero chuan alo uksak vak lem lo amy chuan pathian ani arin thu te chu richard hena chuan a hrila richard ero chuan thil ho mei alo ngai saka
zanania emi tui taka amut lai chuan mangchia mang tatlat mei abumanga chuan Richard chuan ram thei mu hi alo eya ram thei mu ai nu chuan Richard chu tuya achenga ache suala alo thita a chuti lai chuan amang chia tang chuan lo harin Richard chuan kongka tang alo en reng meya emi hne na chuan Richard chu vakalin avanema emi chuan Richard hne na khongai takin min kalsan mi asuo ti in Richard hne na chuan asoya Richard chuan ka kalsan lawang che ti in emi chu alo hnem ve boka ti chuan Richard chuan emi chu akista a Richard chu in sum thei hek lo le a feelings chu a chuak ta a emi chu han khiuriu ve la tum ngiela amai ro chu emi chuan alo du ve lo chu ve le emi chu thowin mundanga chuan avamu jok ta a dan rei tela zanlai takania Richard chuan khatia a feelings a chuak ta mai kha a chan a hrelo hle a amai ro chu kha a feelings kha hriat chena chak ema wangin emi hne na chuan avakal le ta a emi butna bula chuan vakalin abula avambuwa emi i stratut avatumani chuti lai chuan emi chuan alo nara alo du lova Richard chuan thinrim takhian nuam don sin mole ati niang chu thinrim takin a chuak ta a atuka chuan emi chuan Richard chu bia kan tuma amai ro chu Richard chuan alo bedu hau lo zan lama ka fai thlo cham chea ka bedon big lo che ati niang chu ati tau bur bura emi chuan Richard chu chui zelin an au thina Richard ero chuan emi chu a bethadu lo ati tau khum ve hri ani emi chuan ka thiang hlimna par moi ringot thi emni idu tepo ati ve ma na le clear kara chuan midang biak mei tur om hek lo le a biak thei chun Richard la chuan ati tau khum miau sia emi chuan hre om aril ru tak chuan ati hleya ama ero chu chuti meya in phal chu atum bi khau lo Richard an kokondo talo lai chuan long a mu hlau mei long mi ten ol sam taka an mu theina na hal turan siam lampan chuan rang takin atlana ama ero chu atlai tlat abulloka emi alo oma emi in an hal tur alo hal mei lo chu athinarim hle a ama ero chu emi chuan enga ama alo ngai saklo Richard chu emi laka athinrim hle a long ka siamanga itel lovin ka howang ti in emi chu avo khur khura ti chuan long asiama emi chu hosan atumta a ama ero chu thuipo athlen ma in along siam te chu adar veka emi chuan alo nui khi me ani thinrim takin Richard chu aron leta emi chuan Richard hne na chuan thil thatak tak kan ho theina tur nang hian engmai siam thiam lo iti sa chak na asang hlur ringot mei ti in atong khuma Richard thinrim chuan emi chu inui za thlak le tuk ipiante adang lam vek to ti in kokonot pani chu charin a oma anute ang chonan da vela emi thin thok thutin kokonot tla chu achara Richard luwa chuan awavom ve ta si mei chu vele Richard chu lu haina tluwa emi chuan awa poi pui chun zom ngala Richard ta chutiani kho hrelawa om chu lo harin thinrim takin emi chu abenga an buk te lama chuan akal santa a emi chuan Richard chu zui ngalin an buk te awa thlen chuan Richard chuan emi bungrua le thom novel chu alo pai chuak vek meya emi chuan engwanga pai chuak nge ini ti in azota Richard chuan keima siam le sak vek ania keima chau ka om tawang engma siam thiam lo min ti kha ti in thinrim takin alo an khuma chuan emi chu mun ranga acheng veta a emi chuan ama teya khosak chu azir veta a an buk te bula mun korong mi pakhat len na tok vela chuan acheng ve a ruale thilaka chu muna chuan atom hul ve thrin ani emi chuan eitur te chu ama a pelin sanga te amana ti chuan ama in nun dan chu azir chho veta a nikhat chu emi in sangamana tuma sangamana tummek lai chuan sangatur nei chi hi ara fu hlau mei sangatur nei chi ara fu chin chu ataksa achak lovin thopo a tho chuak theilo hi alani chutia emi i tho chuak theilowa amureng chu Richard angai thalo chuan a han tlowa emi chu a khosikalo sang hle meya emi chuan ka ngai tu omlo ti in Richard ngai sakna po chu alo nara amai ro chu
ataksa anat em awang chuan Richard a hnen ah chuan pathian omna hmun bugimen ni a pedi an asoi lungmak tak bula khan min va hruairo ti chuan damna idilanga kadam le me yang ti in Richard a hnen ah chuan a hrilta a Richard chuan Amy chu lungmak tak omna hlama chuan apoma a hruaita a lung chu bia in khong ai takin Amy hi min ti dam sak le ro ti in chu lungmak tak bula chuan Richard chuan angen ta a reilova Amy chu ron har chuakin a ron dam thale tameya Richard chuan nang hlau che hi ka du hleinem ti in Amy chu a hrila Amy chu a ron nui sen sena chuan Amy chu a lo dam thavele ta ani ti chuan Amy le Richard ta chu anin ti thiam lo na te thengilin in ti thiam an tum ta a an cheng dun le ta a ni khat chu Richard le Amy in lungpui mak tak bula theian eya anin ti thiam lo na te an thengil to awangin anin ti thiam tama ma nge ni avoi khat nan Richard chuan Amy chu a thiang lim da par moi a thliak ta a chutia fan ngai lo ram an fan ta ka chuan an in ti thiam ma to aniang chu an in stratut ta do mol meya aring kar boruak ta po chu a thata hle meya midang an bula cheng le khosa ombok si lo an ei in la ni se tuifin ria ta sak hang tak tak le thei risel tak tak te ani boxi ya na room tho tur nei boxi lo chu an ti thei ve chun pakhat chu an ti tameya chutia an ti ta ka chuan ni le thla aveya Amy chu a ruak lowa amai ro chu a chan engma an hrelo chutia tleiro laya nu panun an man ta ka chuan Amy po chu a ruak to lova eile in te chu adu in a he em meya Richard chuan a chan reng a hrelo Amy chuan a mu ang chu a ei ani hota khamti ni reng a nei boxi lo amai ro chu Amy hi a rai no lek alo nia zan khat chu Richard an Amy chu han stratut le ve la tuma amai ro chu Amy rai no chuan an pa Richard chu alo ten dau tlata ti chuan Amy in atak sadang lam te chu Richard chu an mu ta a apum chu puarin Richard a khoi tira apum chunga chuan enge om ti po engma an hrelo amai ro chu no te a om nge chu an ring ve ani tikhat chu Richard an Amy a zonga an buk te a mu mei lo awangin Amy chu a zong zela chuti lai chuan thom mak tak khi a hria thoma hriat na lama chuan akal ta a chuta a thil mu chu nam mol then khat hi awa muta a mei hi an lo chema alaya hiam bi pakhat hi an lo phor beta chu an phor be pa chu volumin in thoinan an mang hi alo nia chutila a mu vele chuan Richard chu rang takin an buk lama chuan atlan hole nga la tlan ho na lama chuan Richard chuan Amy chu awa muwa Amy chu na ti tak hian alo thuwa akong borte atai borte an thu Richard an hena chuan a soya theyang tokin Richard chuan a boi puya Amy chuan nawa veile khilo ni in ti chuan Richard le Amy chuan no te du em an nei ta a an no te chu a ming sak mei tur an hrelova an ming hriat om chun pedi a ming choi chuan pedi ti in an no te chu a ming an phua ta a no te chu a trapa a chan reng an hrelo Richard an no te trap chu a rila trama niang ti in Amy chu a hrila coconut tuite chu an han in tira ama ero chu no te chu a trap zel thova Amy itinga ina hrelo chuan no te chu la in a pomta a chutia no te a oma an pombeita ka chuan no te po chu a trap abang ta a ti chuan a nu te chu no te in cho atan adu ti an nu pa chuan an hrechuak ta a ti chuan rucha ta te nu pa chuan pedi du zong tak nu te tui chu an hrechuak theita ani hun le ni a herliam ve zela pedi po chu lo thang lian ve zelin a ke in akal ve thei to a nikhat chu pedi Richard le Amy te chu tuipui kama chir diakin anin fiam vela chir te chu in tatin am pathum chuan an hlim ve hle ani chuti lai chuan beidong lova lo zong tu Richard pa Arthur te chuan longa tang Richard te pathum in fiam nai chu an lo thlir renga Amy chuan Richard hena chuan long chu awila clear car kan chu san ve to meidon em ni antia Richard chuan he clear car hi kan chena mun kan in ani to a
he thlekara hian do te thar pedi kan dei boka chu wangin thlekara hian kan pathumin kan chengin kan khosa to ang ti in emi chu a hrila longpo chu ngai sak chhun zom lem lo chuan an kalsan ta a nikhat chu emi in Richard hne na thlekar kan omna masaber pedi a borol na hmuna khan min va hruai ro ti in angena Richard chuan lo rem ti in pedi thi na hmun thlekara chuan an vakal ta a thlekar an va hmule chu an lunga leng thar hle a pedi po chu an ngai azul hle ani Richard chu chukin eitur engemaw hi avadap kuala chuti mek lai chuan pedi po chuan ram thei mu chu alo lo ve a ti chuan longa chuan akir le ta a emi chuan pedi chu longa chuan a hlanga longa chuan an pahni in Richard chu an lo ngak ta a longkarna chu pedi chuan tuya alo thak thlapala emi chuan thei top chu a chartum ma se a hlo tling theilo emi in theile theilowa longkarna chara tum lai chuan Richard chu lo langin emi te lampan chuan tui a hlo ta nga la longkarna po chu a chara chuti mek lai chuan sak ron lang thutin Richard chu aron beita a Richard chu thei top a chakin long lampan chuan a hlowa longa thleng trep tia chuan sak po chuan aron phatrepa emi chuan longkarna pakhat jok chuan sak chu alo khowa ti chuan an longkarna chu an chan ta a Richard chu longa chuan alon thei hrama sak beina ata chu an himta amai ro chu sak chuan kalsan mei lovin an long chu a hel vela an longkarna chu char thei din huna an ding talo tuifon in an long leng chu a len hla zel sia ti chuan sak po chuan a kalsan ve ta a an longkarna ero an hlota ani chutia longkarna ber an nei tak si lowa chuan tuipui zau taka chuan tuifon in alen na lama chuan an kal hi ani bera tu khat chu pediril tram chuan aram thei mulo chu alo eya emi in a hmu vel le a fanuthil elai chu lak sakin elo turin a hril nga la a chan chu pedi khan ram thei mu ei chu muthil hlen na ni in alo hril to wang ani ama ero chu pedi chon ram thei mu chu engemaw zat alo ei mana chu a chapa pedi chu alamu hil zuya Richard le emi chu an lungai ema an ti ngai na hrelo chuan ram thei mu chu an pahnia ei ve zai an rel ta a ti chuan emi Richard le pedi te chu in ko in an mu hil ta a Arthur po chuan a fapazon chu alaban san chuang lova nikhat chu longleng pakhat hi an va muta a chu vele an longpon zar te chu hlip ngalin longleng omna chu an va panta a ti chuan Richard emi le an no te pedi chu an va mu chuak ta ani